Behliang te hi kan duh zat heti hian kan thian ang a a mal te te in kan thian vek dawn a ni heti hian a hmawr leh a hmawr hi heti hian kan zai thla ang a a ei a awlsam dawn a tin behliang ka rawt hianin a chang lutuk ho hi ka rawt ngai lem lo a a tui duh lo ka ti a a no no ka thlang khawm thin a heti hian a mal te te in kan then fai vek hnuah hian kan sil fai leh vek dawn a ni. Ti hian a mal te te in kan lo thian fai vek ang a heti hian vawi hnih vel tuiah tui vawt in ka sil leh phawt a ni vawi hnih vawi thum pawh a sil fai thei a hei hi chu kan duh dan ang kha ni ta se heti hian fai deuh in kan sil ang a tin ka rawt tam lutuk lo a tun tumah hian. Hetia kan silfai hnuah hian kan lo dah hrang phawt anga kan chhum so sawk dawn a ni. Kan chhum sona turah hian tui vawtah baking soda bai a kan pawlh ang chi kha tlem te hmeh khat vel ka pawlh phawt a ni tui daiah. Chumi hnuah a lo so chhuah hnuah hian behliang hi heti hian ka thlak ta a minute nga vel kan chhum dawn a ni. Kan chhum chhungin Mizo hmarcha te sen ang chi kha heti hian ka thian leh vek a. Kan duh thak dana zirin hei hi chu kan pawlh tamin kan pawlh tlem mai ang a, thak deuh hlek ka duh vangin kei chuanin ka pawlh hnem dawn a ni. Minute nga vel hnuah chuan hetiang vel hi a lo ni ta a, soda kan pawlh te khan a ti hring mawi ang a, tin a ti zawp tha dawn bawk a ni. Hei hi a tui em em dawn a, hmin lutukin chhum loh tur a ni. Minute nga hnu velah chuan heti hian kan suak chhuak ang a, kan lo dah hrang rih phawt dawn a ni. A hmin lutuk chuanin a tui tur angin a tui thei lo thin ka ti a, kei chuanin tin hmin loh leh lutuk pawh a tui chuang lo va, minute nga vel chhum hi tawk viau a ni. Hetah hian purun var kan pawlh dawn a, purun var hian a ti rim tui em em dawn a, a ti tui tu ber a ni dawn a ni. Purun var hi fang thum ka pawlh a, heti hian a lian deuh hlek a ka pawlh hi a ti tui ka ti a telh hnem deuh hlek hian kan behliang rawt tam dan tur a zirin purun var hi kan pawlh tamin kan pawlh tlem leh mai ang a heti hian fang thum hi a tawk ka ti a tun tuma ka siamah hi chuan hei hi kan lo rawt sawm vek dawn a ni kan rawt sawm vek ang a kan rawt sawm turah hian chi hi fiante khat hi ka pawlh sa vek a ni nakinah a. A dangte nen khan a inpawlh vek dawn avangin a al dan tur tawk vel nia ka hriatin ka pawlh lawk vek a ni. Hetah hian hmarcha te sen kha kan thlak ang a, heti hian kan rawt dip leh vek ang. Kan rawt sawm vek ang a, purun var leh hmarcha te heti hian kan lo rawt sawm ta a, kan duh dan a zirin kan rawt sawmin kan rawt sawm lo deuh hlek mai dawn a ni. Hetah hian. Kan behliang chhum sa kan dah hran te kha kan pawlh thei tawh a, hetiang hi a lo ni ta a. Heti hian kan rawt pawlh ang a, heti hian a tui em em tawh a ni. Tin, pawlh tur dang hrang hrang te pawh kha a awm tho a, amaherawh chu Mizo te ka a tui thei ang ber tur leh awl ai ber hmun hran hrana kan tih theih tur ang chi kha heti hian a niin ka hria a. Chaw ei a ti tui em em thin a, hmeh atana tui tak mai awlsam si a ni a, a tui em em a ni ti hian a duh tan chuan a gino pawh a pawlh thei a, amaherawhchu pawlh loh hian a hrisel zawk a ni. Tui deuhin in lo siam ve theuh dawn nia.